Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Hmangaihtu Lal Isua tih kan ngaithla ho dawn a ni. Johana Bungriat chang sarihah, Inzinga sual nei lo apiangin amah chu lungin deng hmasa rawh se, a ti a. He thu hian ka rilru a va hneh em? Tu sualna nge kan lo judge ve le? Midangte sualna judge emaw teh thei tur khawp hian tunge kan nih le? Sualna nei ngai lo ang hiala midangte sualna teh thin hi a va pawi em? Mi sualna hmuh theih viau hian keimahni min lo ei chhe nasa hle tih hi hriat a va tha em? Farisaite leh lehkha ziaktute anga mi sualna zawng ruai lovin keimahni sualzia hi inman hmasa theuh ila a va nuam dawn em? Anmahni ang kan nih loh nan Pathian Thlarau Thianghlimin min chenchilhin Thlarau finna in min thuam tlat rawh se. Pathian lakah hian kan uire dan hi a inang lo viau thei a, hmeichhiat mipatna chauhah lo pawh hian he leia awm hringfate hi kan uire nasa ngei e. Mita hmuh theih leh theih lova uire na sualah hian kan Lalpa chuan min lo hmu fiah em em mai si a. Lalpa hma a zep theih loh, a ruka sual kan tih thin te hi pawm thlapin Pathian hnenah ngaihdam hi dil vat ila, Pathian Thlarau Thianghlim hriak thihna leh khawihna leh malsawmna hi i dawng vat ang u. He khawvel hi a chakna chawpin a boral mek si a. Johana Bungriat changsawma Isua tawngkam hi aw a va mawi tak em! Lal Isua min lo hmangaih zia hi maw? A va hluin, a va ropuiin, a va han ngaihnawm vawng vawng em? Ka thinlung chhungrilah hian ka feel veng veng mai. Hmeichhia khawiah nge an awm tak? Tuman thiam loh an chantir na che nge? a ti a. Lal Isua hian tihian min rawn biain, den hlum hial tura sualna nei anga min hmutute kha An relh bo ta vek angah ka ngai. Johana Bungriat changsawm pakhatah chuan, Tin, ani chuan, Lalpa tuman min chantir lo ve, a ti a. Tin, Isuan, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che. Kal la tun hnuah tisual leh tawh suh, a ti a. Lal Isua hian kan sual tih a hre reng chung hian thiam loh min chantir mai lo. In lam letna chance hi min siam sak fo zel mai te hi aw, ka Lal Isu min lo va han hmangaih tak em. Aw Lal Isu, ka hmangaih che, chatuanin ka hmangaih reng ang che. Uire nu anga uire man ni lo mah ila, he khawvelah hian sualna hrang hrang, uirena hrang hrang kan sawi chhuah ngam loh sualna kan nei theuh ang. Miten kan sualna hmuhin hre rengin Misual angin min enin min den hlum emaw, thah hial emaw an duh thei. Mahse, he Bible bung leh chang atang hian Lal Isua chuan min ngaidam turin min lo hmuak reng a ni tih hria ila, kan nihna dik tak in enin kan sualna te in en hmasa ila, Lal Isua lam i pan ang u, min lo ngaidamin min hmangaih reng si a. Tichuan a next step ah chuan kal la tun hnuah tisual leh tawh suh a tih hian ka thinlung a hneh hle mai. Lal Isua hian min ngaihdam hnuah hian tisual leh tur hian min duh lo va, a khawngaihna leh a hmangaihna leh min ngaihdamna hre renga thu awih taka nung turin Min chah nghal ang hian i awm theuh ang u. Lalpan sual kan hriat reng te tisual nawn tawh lo turin min veng him se, a thlarau thianghlimin min veng rawh se. Lal Isua hian kan sualna aiin a hmangaihna hi a tarlang hmasa zawk fo thin. Chuvangin Lal Isua hmangaihna hi pawmin amah i hmangaih let ang u. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hmabak mai hi. Chhung zing.